Zopui Mihrang, Pasaltha Ralthatkhuma bung sawmna, ziaktu RK a tlau. Lal Pitar khawvel thangi boralna pawh thlasik vawi tam a her leh tawh a, Lal chhungkua pawh pali tlawng an la ni ta. Lalnu Sailianpuii chuan a pahnih nan tlai khaw hnuah a fapa Lalrengpuia a nei leh a. Chutianga tlai khaw hnu a nau an han pawm tha leh chu Lalpa Lalsaia tun hma ang lo ni lo ta nen, Lal fanu hmeltha Saithangpui pawh kutke berah neiin, che thei lo leh bawksawp thlawp ni lo ta chu Lalsaia chuan khap thin mah se, mipa tih tur e thliar lovin engkim a hma mai thin a, a mamawh zualah Thatkhuma hi a hmachhuan chawt mai zel a, a nau pawh sava veh rual ni tawhin mipa naupang chum tak mai, nu leh pa te thatna phawk tak hi a ni a. A duhawm tawk hian a mit a inzim hleih deuh bawk. Rengpuia hian Thatkhuma hi a ngaina em em mai a, a kal vena phak leh chi ah chuan khawi kipah pawh an inzui hi a ni deuh chawt a. Daithang kam hi nuam an tiin, Vahrit leh ram ar, Sakhi dai vel chenin a tet zual laia ta tawh Thatkhuma hian a hawnpui zeuh zeuh tawh a ni. Chhungkua inkhat a cheng ni lo mahse an inpawhin Khuala mite phei chuan mi hrang turah an ngai lo hrim hrim tih tur hi an ni a. Chutiang na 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 chu Saithangpui leh Ralthatkhuma pawh an in unau en mai thin a. Khawi lo, thingtuah lak fahranah pawh an inzui chawt reng a ni. Vangzawl lal pawh upa tawh chak lo tak niin Darngaia te nupa chuan an fate pathum nen an fin tawh a. Lalngurliana chuan a dam lai ngeiin a tlang a thut tir a. Mual an liamna pawh thlasik a vei ta nual mai. A pa Sumliana atang tawhin mi fing tial tak ni na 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 chu rorel pawh a thiamin khua pawh a inpumkhat tir na rawh e. A fin kherek hman suh thu hran ni se. A remruat hlawhtlin tir tur hian a kawng chu a tluang purh zel mai a. Lalsaia ho a phuba la tur a chhuak ta kha. Tlanglian lam lo inrawlh lo ni se engtin tak awm zui ang maw? Chu a chhapah Aimawiah a lo hliam leh zel nen, a tan lal tha nihna kawng a lo ni ta zawk a, a tihsual lian tak chu ralkhama chhungte a chimih zo ta lo chu a ni. Chutah, a kutah pawisawi lo eng emaw zat thisen phuba chu a awm a, chumi la tur chuan thisen engzat nge luan belh ngai a, fahrah leh hmeithai engzat tak siam leh ang maw? Indo, inrun tih velin Lusei thinlungah hmelma lam chauh a hawi laiin, Itsikna in hmangaihna derthawng tak hmangin an thinlungah hna a thawk a, Lusei leh Lusei hmelma ah an insiam ta chu a ni si. Thla tu chhuan atanga mi huaisen zungzamin a phuar, thatna leh tlawmngaihna zawng zawng thisen pai mek chu, chutiang itsikna leh vervekna avanga mi nun hlut lo misual chetna thawm chuan a lungtum ruh ang zawnga tel mukin ralthat khum a. Nu leh pa te chawi loh rilru chu a than tir mek a ni si. Lalsaia thufah zawng zawng te chu ngaihtuah chhuak leh vekin, Ka nu, ka pa, inkar a seilian ni ta ila, engti turin nge min zirtir anga? Engtia awm turin nge min fui ang le? Tunah chuan in tana ding turin ka pen mek a nih hi, tia phun sap sapin chu zan thla eng hnuaiah chuan Zawlbuk panin a inchhir chhuak chhat chhat a. Ralthat khuma mutui lai chu a harh hlawl mai. Thawhphan nei lo hian a thu chhuak hlawl mai a. Zawlbuk kawtah zunram thiarin a han chhuak a. Khawvar chu a la hla deuh chuan a hria. Muthilh leh a tum chu a harh tulh tulh mai. A mumang chuan a kam run ni mai hian a inhria a. A mumeng ta kar mai a. Lalsaia na thuhrilh te chu ngaihtuah zawm tumin a inlet thul. A sawt lo hle mai. A mang bawk chuan a chenchilh ni ber hian a hria a, mak a ti hle mai. A mangah chuan Saithangpui chu mikhual tlangval ho ten lo chhawm luiin, a duh lo chung chu an hruai lui a, mittui nen tap chungin Saithangpui chuan, Ka duh lo, Khuma, that khum, min chhan rawh, i kiangah lo chuan ka awm dawn lo, Khuma, nang lo chu tumah ka nei dawn lo, a lo ti lawm lawm a. Chhan tuma a um han tlan chuan a bula mu a thianpa mangchhe mu kawm khup chu a malte in a tauh dawt pek a, a harh ta hlawl kha a ni a, a ngaihtuahna chu a vak thui ta kher mai. Muhil thei ta lo chu kawl en ve leh a tho chhuak a, a thianpa dai lova Valupa Rualkhuma fapa pawh chu han sawi harhin an chhuak ta a. Chhun lama an tih tur te chu sawiin Tuikhur lamah hmeichhe ho zing tui chawi thlekin zing tui bihin an kal ta a. Zing tui chawi ho hetia an vel thin hi Lalsaia leh Val Upa Rualkhuma ten khatia Thangthuami ve a nih a, Pakhena a chet sual tak atang khan tul an ti hle mai a. Zawlbuk changrelah an tel ta a. Tun thleng hian tih mak maw a neiin an la chhunzawm zel a ni. Hun a lo rei deuh takah phei chuan tawngkam chher chhuah neiin zing tui bih tiin an lam ta hial a. Thatkhuma te thian dun phei hi chu tuman zing tui bihah hian an khalh thei meuh lo chu a ni. Chutia tuikhur kiang maia ti tia an lo thut lai chuan. Palinga chu an haw tawh awm e. Thatkhuma u Sangliani leh Saithangpuii chu an lo lang ve a. Vawiin lamah daithlang thuang zawlah thingphur ila tia insawmin an rawn ri thla ve lar lar mai a. Dailova chuan, Hmeichhe hlang cho a dai vah loh tur a nih kha. Nge, nangni hi sawmtu tha te in lo nei ru zawk em ni? a han ti chu an phu zawk mai a. Nui ar ar chung hian Sangliani chuan, Oi, nangni pahnih reuh chu Kan thuruk zawng zawng kha in lo hre vek ang a, ti raw thang thian? tiin Saithangpuii chu an melh ralh a. Saithangpuii pawh chuan, Ni e, an hre vek ang, in van chim awm tak, in tel lovin khawiah mah kal kan tum lo e, tiin Thatkhuma chu an melh zauh a, a nui sen sen bawk a. Ni dangah pawh thing phurh pah a, Buanzawla Thatkhuma nena nun chan zira a biak leh en dan tho ni mahsela, Chumi tuk kher kher chu a dawngsawngtu mit a var ta nge? Saithangpui thlir dan chuan chhun thuk riau hian a hria. Dailovan a lo chhang let leh a. Buanzawla tei hawi an tum thu a sawi lai chuan Saithangpui chuan Thatkhuma la en reng chung hian. In tum a hriat e, min thlim thei lovang. Hmeichhia te hian kan mamawhna a sang a nia, a lo ti hlak hlak a. Thatkhuma chuan Saithangpui chu an en nawn leh ngat a. A lo la nuih ver ver reuh mai leh nghal a. Ni e, Saithangpui hian a thinlung hi Thatkhuma hnenah hian a hlan vek tawh a. Hmeichhia zawk a nih vangin thu a sawi chhuakin a la hriat tir lo mai chauh zawk a ni. Ani Thatkhuma lah chuan farnu en tak hian a en a, chu avang chuan Lalsaia te nupa pawh hian a bulah chuan thlah zalen an ni reng a. Zanriak a chhuahna ang chi pawh awm ta se Thatkhuma bulah chuan a him tawkin an ring a. Sangha tlangvuak an neih te pawhin a kal ve mai zel a. Tlang mipuite nunphung ang ang hian a nu leh pa te pawhin an awm tir a. Tin, Lalsaia leh Sailianpui te pawh hi khaw chhungah na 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 chuan an chuti tho. Sailianpui hian an pa nen an inneih hma, a nulat laia a nun chep leh hrehawm zia te, Eng emaw tih pawh awm se, a inkhung vanga a hnuk no bik zia te kha a hre reng a. An pa Lalsaia hnenah pawh hian a hrehawm tih zia te pawh sawiin, an fanu hi chutiang a nun chep a siam a, Lal fanu a nih vanga pawng pawkhuah khir a duh loh zia pawh hi a sawi fo reng a ni. Chutiang chu ni mah se, an fanu hian tlangval melh awm pawhin a lang lo va. A zui ber Thatkhuma te unau lah chu tlangin mihrang enin enpui hek suh. Chutih laiin Saithangpui thinlung erawh chu a unaupa chuan a luah khat mek a ni si. A mawh lo ve. Thisen a inzawmna nei ta bawk si lo chu nula te en rawn tlangval tuai tir. Kut ni vang thla intihsiakna leh hlimna ah te pawh rual u te khing pha zing a mi. Tlang thlir leh beiseina kengtu chu a mit leh thinlung chuan hai bik mawlh hek lo le. Chutia farnu ena en ta na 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 chuan tuna a thil hmuh ang hi a lo hmu thiam ngai lo zawk a. Nizan a mumang vang khan a rilruah eng emaw takin a riak a, chumi ngaihbela amah lam chu dik lo leh eng emaw zawng taka a en vang ni te a inhria in a la inthiam lo zui em em leh nghal a, chu a chhapah a u Sangtein a lo fiam vei rawl nen a lai zo ta vek mai a ni. Tum khat pawh Buanzawlah tuah thing phurin Buanzawla that khuma nun chan zir. Ral beih dan thlah lova na zirtir te chu mahnia ti ve leh chin chuan hmelma te chem vai anga Saithangpui chu in vai tirin a chumi buma hnung lama an eu zauh chu a tlu sual palh ta pek a. A banah tu thing suih nin hlei sah phun emaw hian a lo chhun palh a. Rang lutuk maiin Saithangpui chuan a pan ruak a. Amah a tho thei reng si kha kai thovin a buaipui chung mai a, a ngam tawkin a chezia a lantir a ni. Mahse, ani that khuma lahin chutiang rilru pu ta si lo chu. Hmun leh hun dangah pawh remchang taka Saithangpui nau tram tlein a nek chang pawhin. Ui dawi zawk ang mai hian a mei a la vaw zep fo zel mai a, Saithangpui bei pawh a dawng rum rum fo reng a ni. Chumi tuk pawh chu remchang zawngin a u Sangtei chu a sawm a ni reng a, mahse anni pahnih chauh an nih hmel ta lo riau mai. Chumi ni chuan inrek hrang ta bik lo chuan tukṭhuan eikham fehreh san velah chuan kawtchhuah chhuak khawmin ṭam bar tur te funin ṭhuang zawl chu an pan tlang ta hlawm a. An tuah thing hawn tur te la zo hmasa in an han chawl dai te te a, chutah nunchan an han zir ta a. Khawmhma chem pawh an sat tliak hnem ngiang mai. Thla lova hian Lal te thu chu vawng tlatin a thil zirtir chhan te hi hrilh lo mah se, a nau, a nupui nau, a pi tih loah chuan a neih chhun tak meuh a ni tih hre rengin a duatpui em em a, chumi piah lamah a hrual chhan te a hre chiang bawk a. Ama thatlin bak hian a hrual a ni tak meuh a, ani that khuma lah a tha a tha em em mai bawk si. Chu a chhapah a tuan a la rang kher bawk nen. An thian duna Dailova nen nun chan an zir ngawt pawh hi hmuhnawm tham an tling ve reng reng mai. Chuta karah Saithangpuii, hmeltha nu hnap mai, Lasi te fa chuam ni mai awm a mawi lah chu nun chan zira inzui fo ta chuan a nuam tih zawng tak a lo ni vei bawk nen. Ani pawhin tipau rau nasa tliah, bel val vala val tan zawng zuam sual aw tak tur hi a ni hrim hrim tawh mai. Chem hman dan te, inpawm chila chet dan te, tiang vai thlengin tum mumal tak nei sa ang maia thahnem ngai hian a bei ve a. A thawsa biang han tai tak mai te chuan a thatna belh chhahin a va ti hmuhnawm zual em. Silai sawh leh kah tih vel thuar tham te zawng Sangtei pawh chuan buai lo tak a ni. Chumi tuma tiang vai leh fei hman dan an inzirtir chu a lawm. Saithangpuiin Thatkhuma thin hnun zawna an hawlh. An in lo lak leu sak a, Saithangpui thapena laklawh rawn bawh tlang chuan awmbawr per bawi khawp hian a rawn bawh a leh. Thatkhuma lo ding nghet tlut mai siin phar lai du maia a lo dang nen a va kuah thlawp mai a. Kara boruak pawh leng lo khawp a hnaiah an han in en teh reng a nih kha. Chutah zet zawng Mi huaisen mit sakawlin a en rei ngam lo an tih ang maiin Thatkhuma thinlung kawngka sut hawn sak tawh laklawh mit chu Saithangpuii chuan a en rei ngam ta lo zawk e. Dailovan muang ban chat a kut a rawn ben takah chuan Saithangpuii chu harh zawkin a kuahna chu rang takin a han thlah hnuhnawh a. U Sangteiin aw a lo thian lui chiam chiam bawk nen an va han lai dun kher ve le. An boruak uap zo ta vek chu thlak tumin Dailova chuan fiamthu a han thawh a. Sangtei a han kuah fiam vel ve nen an zang ve leh deuh e. An chutih lai chuan an piah keifang mual an tihah chuan sakhi a rawn hawk dat dat a. Phawktu an awm emaw chu tiin an han hawi hau hlawm a. Nakin deuhah chuan a huk fiak ta thak thak mai. A hla lo bawk a, Thatkhuma chuan a veh phei ta a. A hukna mual a thlen chuan an ding muang ta deuh a. A huk rual zel a ke penin a hnaih zel a, a hmu thei ta. Zaṭhoh hrui kual hnah chawr buk hnuai chu lo phiat fai a mual mawng lam hawi a dingin sakhi dang ki var ṭhiau tawh chu a lo huk kak kak mai a. A zak dawh zawnah zawi muangin a silai chu a han tin kawh a. A huk leh rual chiah chuan a han hmet puak ta dawt mai a le, a huk zui lo teh kher e. Chhuk zawnga lei nawr nawk a tluin a tal tleng thla han han mai a ni. A thiante lo kuk leh au rai raiin sakhi chal pua a an han hmu meuh chu an va hlim em. Fahthing ro tha tak mai leh sakhi chal nen an han haw chu khua a hla lo bawk a, kawng chu tawi an ti tlang ngei mai. Zan khat chu Zawlbukah lengi run kai lovin Thatkhuma leh Dailova te thian dun chuan Val upa te titi kam liam changin meipui an kuan a. An khaw tun hma dinhmun leh an zing tuibih tawngkam lo chhuah tak dan te an sawi a. Ani Thatkhuma bengverh zawk tak a lo ni nen tui tak hian an ngaithla a. Chutia an titi ngaihthlak tui lai tak chuan Khurpui veng lamah chuan Sa a tla e! Tia au an hre ta. Chutih rual chuan tlangval leng lo awm chhun tih takah Thatkhuma te thian dun chu tho phatin meichher an ban lai chuan val upa pa Hlira chuan, Khuma, fimkhur takin aw. Kan thlen kim hma chuan tumah lut fal lo turin in lo dang dawn nia, tiin a chah nghal zat a. Anni pahnih pawh chu an tlan chhuak zui nghal a. Val upa pa Hlira te pawh chuan zui ve nghal bawk mahse an inthlau chak ngei mai. Thatkhuma te an inah silai la a an lut zawk lo chhuak leh chu Pasaltha Aithanga leh Thlah Lova te chuan an rawn rualpui hman a. Intlansan ta bik lo chuan hmanhmawh takin an kal ho ta a ni. Chutea te vawkpui no tlei tan tawh chu sapui chuan a lo keuh chu niin Chutea leh tlangval thenkhat an veng hnaia lengte chuan Chutea pa Pu Doliana ho chuan an vawk no pasarih zet thlabar tlan bar te chu kawmah chuan an lo hual khawm mek a. Pasaltha Kharliana pawh sapuiin vawkpuia hnuhthlakna kiangah chuan meichher nen a lo ding reng tawh a. Tumah awmze nei lova luh ve ngawt chu phal lova lo khapin Pasaltha te pahnih Aithanga leh Thlah lova te an lo lan takah chuan anni pathum leh Thatkhuma te thian dun chu fimkhur takin an lut ang a, a nawlpuiin chin ngaichang reng chungin hla deuhah an zui dawn a ni. Sapui chuan a saseh chu tuikhur kawrah hnuk thlain kawr kam rem chin a thlen chuan a pu daih ni maw? Khawimaw lai pawng deuhah a ke pahnih hnuhna ni awm tak awm leh zauh thin tih loh chu thisen far leh zauh thin leh ama hniak chu tlem a tan nat deuh vanga rah nat deuh tih hriat tak hian a hmuh mai theih zel a. Aimawia'n Pakhena a lo thutpuina an han thleng chu thlah lova chu a han ding dat a, a mitthla ah nunhlui te an thar a ni tih hriat tak hian a han hawi ruai a. Mahse engmah han sawina chi ni hek lo. A chil chu a han lem hul hak a. Rin aiin an sapui hi a hrawl dawn tih an chiang hle hlawm mai. Pu Doliana te vawkpui hi lian tak a ni tih an hre tlang vek a. Mahse, chawlhna awm hlek lovin a kalpui zel mai si. Nakinah chuan sapui rum thawm chu an hre ta. Pasalṭha Kharliana chuan an zap ding hlawm a, Mausa kawng ṭum hlui, lengkir hnuai khan pawhna ṭhinah chuan a lo bawhpui chu niin. Pasalṭha Kharliana'n a dinna, sanghal dai fangin rambahra a laihna khuar hlui tawh tak mai, hmana tlang duhna ruang pasalṭha Ralkhama'n a lo dahna an hre chiang meuh chu ani pawh a ngaihtuah thui kher mai. Kha thil thlen hnu khan helai khan hi tuman an zawh ngai lova, A zawh thin leh khan thlaktu ber Ralkhama leh Aimawia te thian ho lo chu zawh ngai an awm meuh lo a ni. Sapui pawh chu a inhrosa nasa hle tawh mai. Perbuk leh Chang va nem tih mai lo chu kawr kam ngaw thing lian pui pui chu phen tu awm chhun a ni mai a. Sapui hian beidawn ni se an ni ho hi a hmu thei vek tawh ang tih chu pasaltha ho te chuan an ring vek a. Mak pawh an ti hle mai. Hnung lama tlangval ho pawh chuan sapui inhrosa thawm chu an hre vek tawh a, silai thawm a awm si lo va. An hma lawktu pasal tha te thawm an hre bawk si lo chu fimkhur takin an rawn hnaih ve zel bawk a. Anni pasal tha ho lah chuan a hmingin sapui chu an um hi a ni lek fang tawh a ni ber e. Tun sawi chhuak si lo hian an zopui tlang tluk chhiat hma An zopui mihrangte mitthla ah an hmu uai uai vek mai. Chutah Thatkhuma chuan, Thianpa, ka meichher hi lo hum teh ta. Mei hian min en khalh lo se ka hmu thei mai tawhin ka va ring em? Tia dan hman pawh ni lo hian a han pen fal a. An pasal tha te lungno chu a chhuak ni maw? Tun dan zai pawh chu va rel hek suh. Chu a chhapah Thatkhuma a han vak hrang deuh chu an han hnaihpui a, meichher enga an han hmuh chian nak chuan A pa, pasalṭha Ralngaman perhbuk karah tlang dunah a lo channa, lungṭhut rem lutuk lo, ṭanchhan atan han thlan ve mai tur a zawl ve si ah chuan Sapui chu hmuh chian tum a bihin a lo ding hah mai a, Aithanga leh pa Hlira ten an han hmu zet zawng. An in en rual ṭhawt mai a ni. Ni e, pasalṭha ho te hi an mawh lo ve. An zopui mihrangte vanglaia an khawtlang dinhmun hre chiang pha vek an nih chu sawi lo. An pasal tha te, a chhuk a chho a an lo zui thin leh an tun dinhmun thleng tura hruaitute sul hnu chu an chuan leh mek a ni a. Chu a chhapah pasal tha ralkham a rawl lai lo let leh a, ral hma a ding hmel ni mai awma a fapa ral that khum a. A pa ral that Pasalṭha Thanseia hoa an pawh laiah a lo dinna hmunah ngei a lo ding kak hah vei bawk nen an sapui pawh chu an enghelh ta lo emaw tih mai tur lah ni hian chutia sapui inhrosa thawm ring tial tial si an nin meichher nen hnaih zel ta bawk si chu Thatkhuma chuan a hmu chiang ta kher mai. A saseh chu lo thlah tawhin zuan mai inpeih hian a lo awm run tawh mai chu niin Chutia ṭan a lo siam chu meichher hma lama kal pasalṭha Kharliana chuan a han hmu chiang ve ta. Ding tura a naute an zap kut phar lai tak chuan sapui chu an lam hawi chuan a dawk chhuak ta zawk mai a. Chutih rual chuan Thatkhuma silai chu a ri dawt a. Chu sapui han zuang leh tur lu kawh mar pat beng hnung lamah chuan a mit lehlam a ngen mu tlang zawk hian a han den a leh sapui lian leh chak tak mai zuanga tha pe laklawh tawh si chu Pasaltha hote hmaah chuan a tla zawi nuaih mai a ni. Pasaltha Kharliana chuan an bel chiang a, a thi chiang ngang mai. Chutah hnung lama mite rawn kuk chu chhawnin an rawn thlen kima thil awmzia an han hmu chu a kaptu tlangval tuai tirte chu an hmuh ngai loh thlir hau hlawm mai a ni. Chutia an thlen kim takah chuan vawk leh sapui ruang zawnna turte chu siam zung zungin Sapui hnuk chhattu chu zawn tel an han tum ngial a, Thatkhuma chu a zak hle mai. Chu a chhapah khua a hnaina chungin chho lak vek a nih avang chuan awm lo hi an ti em em mai a, ṭan takte hian a ṭang a. Tlawmngai tura nawrtu apiangin an nawr che zo mang lo chu mak an ti hle hlawm mai a, an sawi ru sap sap mai a ni. Pasalṭha Kharliana chuan, Aw la tlangval teh u, Tunah chuan nawr lui lo mai ila, chutih rualin kalphung leh thil nih dan erawh hriat vek a ni a, thuawi hi a tha ngai e, tiin khaw lama chin thlen tur an tirh liam hnu chuan kal an siam ta a. Lam kalin lal in an thleng a, sapui hnuk chhattu chu ralthat khuma a ni tih an han sawi chuan Lalpa Lalsaia leh a fanu Saithangpuii chu lawmna in ang si lo hian an thinlung chu a su dup dup a ni ber e. Chutah lal chuan tlangaupa chu kovin, Khawnge, ka silai kha han ban teh ta, lungte pawh a leng rum rum e ka ti Thangpui nu. Eng ka tia chu ka lung chu ti a vaibel chu han fawp kawkin a hachang chu a thial ri rap rap mai a, Lalnu Sailianpui pawh a khaw hmuh a fiah meuh lo ve. Chutih laiin an fanu rangkachak lah chuan thinlung taka chhuangin Sapui kaptu a di ruk sak hming ngawt pawh chu a lo nuih ruk pui ver ver lawi si. Lalsaia chuan a silai, a vanglai rual duh liam ta te zinga a chawi thin ngei mai chu a han chul vat vat a. Tlangan e, tuan rel rual duh kan her liai a. Kawrtin phai kuam hrutin satin kan chhai e. Satin a hrang a ki hreu bem bum a keiza tial nen. Valan than lai hawl nan chengrang buan ang ka pawm tir a. Ral lian e, chhim thlipui ang hrang hluanin, chawi lai cheng rang puan ang ka bang e, tiin a phun sap sap a, a mittui hial a lo hnam ta. A silai zen hlang han sawh malh malh pah chuan a khap sak sak mai a. An thian ho kim laia phai cham ngaw an tih taka an sai ram chhuah ṭuma sa um darh ṭhintu keipui hrawl zet mai, phai cham ngaw lalpa an tih mai nen an intawn sual ṭuma Pasalṭha Ralkhaman hawlh chil deuh thaw a a kah hlum tak ṭum te chu a mitthla a lo thar uai uai a. Hmana Lianhrenga te unau, Sapui nupa in an sepui nen an keuh tih mai loh kha chu Sakei sual han tih ang chi hrim hrim hian an dai a vel lohna chin hi an hre meuh lo va, a ngaihtuahna pawh a ti thui hle mai. Chutia lungchhe insum taka a ngaihtuahna a kawm lai chuan Khurpui veng thler lam aṭang chuan Sakei zawn ho chu an rawn haw haw laih laih a, Pu Doliana te kawta an vawk an dah fel hnuah tharum tel hauh lova Pasalṭha Kharliana'n a nawr luih vangin ral that khum a. Sakei tukzaltu chu hlangah chuan zawnin sakei lian tak mai, a ka ang huam mai, ngolawr vuna an kap bawk run chungah chuan inthlahrung tak hian a ṭhu ve bawk a, a va han inhmeh kher em. Chutia hlang zawn chet reng chunga sapui kap ka lak run ta chu Zaka inthlahrung e tih avanga bawp khawkher a thut tawm chei chei a kimkit thu chu awm hek suh. A rilru chu inthiam loin inthlahrung viau mahse a pianphung leh hmel nen chuan a inhmeh hliah hliah mai a ni. Tunlai dinhmun hi lo ni ta se, an khaw nula rual chuan hmui tipawr a biang si chawi chawiin an selfie pui chuai chuai mai awm e. Awle, khati zawng kha bung sawmna chu a lo ni leh ta a, nak zanah bung sawm pakhatna ngaithla turin kan inbuatsaih leh theuh dawn nia, mang tha ule.